clear tu te in zawain chi bai leve kule tuntum kan video a chuan thamasa February ni somni pali a RBI Office Attendant Post RUAK khami chungchang kha clear ho na le Bihchianna kan neyanga video top lama engtin nge online atangin kan apply ang online atanga application ti dan kan en ho le donani amasa in RBI Office Attendant Post RUAK hi avain post zariat le somli le pakhat ania ti chuan note is bika post RUAK hi post somli le pariat ania chuta chuan Guwahati post somni le pahni Agartala post li Aizawl post li Imphal post li le Shillong post li te ania ti chuanin note is a post RUAK zongzong kha post somli le pariat ani ti chuan notice bika po khan Mizoram bika khan post li Office Attendant post kha RUAK ani chu deal tu te na kan hriat tur poimo ani qualification enila hemi RBI Reserve Bank of India Office Attendant post deal tur hian class 10 pass angai ni class 10 le achunglam aniang chu amero chu khata kan hriat tur chu graduate emo postgraduate emo khan an deal theilo ani class 10 le class 12 pass sin tan khan adil thei tina ani chu graduate le postgraduate tan adil theilo ti kha hemi Hnaruak chungchanga hian kan hriat angai ani kumbi thlia chungchang en leila hemi deal tu office attendant na deal tu chu kumsom ni panga ai upalo an ni turania kumsom ni panga ai upalo an ni turania amairo chu STSC tan kumnga dang ngai na thiamna awmanga kumsom thum thleng STSC tan an deal thei tinani tin disabilities kan tirwal ban lo te tan khana bikin STSC tan khan kumsom pangadang upper age limit khan ngai na thiamna awmdona kumsom li thleng an deal thei tina ani chu Hlawhbi en leila Hlawh hi thlakhata cheng si ni le sangruk zanga borvel ania hei hi kum khata an Hlawh turania masaber an Hlawh turania kum tin 3% increment vel ombaka allowance neu te omawangin akum ni na a chuanin apung zel ti kha hriat turania 3% kum tin khan increment om ti kha hriat turani ti chuanin akum khatna first year salary a khan singni sangruk le zanga borvel Hlawh an ladonani scheme of selection exam patran kha en leila hemi office attendant na chungchanga hian exam hi thuang ni in kalpui ania pakhatna chuanin online test online exam anianga pahnina chuanin language proficiency test antia LPT ama sabera chuanin online test khapal tlangaya online test kan exam ha kan paltlang chuanin kan pass chuanin language proficiency test kha kan nei le donai ti chuanin online test syllabus bi kha enila reasoning a mark som thum general english a mark som thum general awareness a mark som thum numerical ability a mark som thum ti chuanin avain total a mark za som ni ania chan thei hun minute som kwa chu darkar khatle chan ve hun kan nei ani kha exam patran le exam scheme chu ania ti chuanin kan soita kan khanin online test khami kha kan paltlanga kan thu chuanin language proficiency test LPT kha kan nei lenga ti chuan khami pahni exam base khan merit list final list kha an siam don ani kan tling lo don ani last date of application hi nisom panga March ani a chu last date of application ani a tin online test exam hi April ni kuwa le ni soma te an conduct don ani online test khani kuwa le ni som April a ani chu ti chuan hemi chungchanga hianin RBI Office Attendant post RUAK chungchanga hianin hriat thiam lo emo hriat thiam du emo kan nei ni chuanin an mani official website www.rbi.org.in khamian website ta khan engtiklai point kan check out thei reng ani tuna chuan online atanga RBI Office Attendant post apply dan online application ti dan video ilo en hong ule ama saberin Google Chrome kan lutanga
rbi.org.in rbi.org.in thiih kan click anga kan search anga Reserve Bank of India RBI official website kan luta kan scroll thanga atopa hianin link alo oma opportunities at RBI hemi link hi kan click don ani kan click zawa chuan hemi bar hi kan en chuan current vacancies ti lo oma ni chuta chuan vacancies ti option hi kan click leang kan click zo hnuah chuan vacancies chi hrang hrang ti an lo oma February 24 ami hi recruitment for the post of office attendant hi kan click ang chuan online application form ti hi kan click le don ani kan click zo hnuah chuan click here for new registration ti hian kan lut lenga kan click leang chuan fill up tur alo oma basic info ti te photo signature ti te details preview kan ti te payment kan ti option te khalo omani fill up tur an ni a basic info bika hian full name first name a oma chumi zo chuan middle name te last name te mobile number tin email id kan tiang chi te confirm na te chuan e to bera hian security code a om boka kan te kha kan enter vekanga chumi zo chuan save and next hi kan click don ani chumi zo chuan in option pahni na photo and signature a kan click anga kan lutanga ti chuan in photo size le signature ang chi te kha kan enter anga details a chuan in education qualification te preview om le a payment a to bera hian in payment kha kan pe don ani kang kha RBI Office Assistant online atanga apply dan chu ani